ole tuna kan thlir mek hi Indira Gandhi Airport Delhi ani India rama kan khopui bar Delhi khopuya airport ropui tak mai Indira Gandhi Airport ania hei tuna kan thlir mek ang hian lengpui atangin dagar thumvel kan thloka ti chuan pathian khoina zara tlung takin Delhi kan thleng thla ani ti hian airport a hei terminal sang awma building lian tak mai ania kan lengpui airport ngai tu chuan ropui tak mai kha ania Mizoram airport kan chang tlung lo hle maya zana te po ala tum ve thei lo ani teng chuan lengpui airport te po thona te ron tum thia kan lom ma amara chum mason to tam tak ala ne ni Delhi airport ai chuanin chhun le zan zomin thona lut le chuak he om reng mai ni airport ropui le lian tak mai ania ti chuan Delhi chu kan thleng thla kan no pan laia zirlai bua te athala kan lo mu ve thin lai India Gate te kan tlo ve a zana amun nge ya kan kal chil ve ania he angun te hi bisi pokan bisi ngam lo thil te kha ania amara chu pathianin kongminan saka ti hian Delhi khopui te thleng thla ve in India Gate te amun nge ya mai kan tlo ve thei te hi alu ka ti em a tin man lai ku chuak ngai lu chi kania hetianga mun lem huna kan mu ve thei te hi kalom ve tak zet ani India Gate ania ropui le maya thalak vela kan lo mu ai ma hian amun nge ya han kal chil chuan ropuin a chonum le ni ti hi amu thei ani uluk takin sarkarin ain colony ti riata ti hian nei tower te London bridge te ponianga tengkhan a chunga te po om thei in an siam thina London bridge te po chatiang chuan a chunga lu thein omani India Gate ro hi chu thian ala nang hi ani maya a san pain in chung mo chena tur mo kha avom san chuang lova teng hian eng man ruangen man ka thiam lova an lung man hi ai man lai thil lu sang ka mu ve ken hawa te chuan engani sai lung var lampang te ani tin lunga po ka tiang chi sai lung var rong kai lek to te an mang na sa ma an lung man te po hi a chang thai na moya atlo po hi tlo ani eng India Gate an lung man te po hi hemi lung satli ani lawa cubit lung satli ani lawa teng chuan mam tha em main mystery thiam takten an siam ni ti hi asiata muna kal chil chuan aro pui em ani te chuan ei seita khan
man lai thil lui te kan en kol ve zela len lo te po tam tak kan ya en tu tam tak te po kan ya mara chu hun nei te har sa ve a chu wang chuan a zong a za chu ka tlo thei vek lova ton den huna ka tlo china chu nei kutup minar te po kan tlo ve a eng te po hi zir lai bu a te thalak te kan lo hu ve thina kan kal veang a hun nge kan tlo veang ti ngai na reng ngai tu na po adut lo ani chati lai a chatiang din muna kan din mek lain pathian hun tha min pe a te chang kutup minar te kan tlo thia tin nei shopping mall Mizoram te po Millennium Center te po kan nei ve a amar chai India ram kapui ber Delhi shopping mall le chu ro pui le maya city work antia aminga mall changkanga ro pui em mani nei thil te hi tlom viau tura kan ngai ring ta Delhi a chuan amar chu lo ni reng lo maya mi ho sa tak te bazar na mun le an phone khom na mun te kha ania te rol in Delhi chu khwa luma air condition vek ani wang hian ami amol dai sim thalel te po hian mi tam tak te po hi nula tlangwal te po han len nan te po an mang ti la kan se soling karing lawa te tiang chuan mola leng lut sim te po hi miong za te po anom ve bokin arin om mani te tiang chuan en dor thil te changka nge maya dor te changka na chon thil po alo to de nge a chuan chuan Delhi kal ti wang kanin atlom na mun te kan trefu ni lo chuan hei thil a to tak le maya 5-star hotel te 3-star hotel te oma henga te po hian kan tha tiam mai nga a hotel a changkan po le ei tur kha tui viau lo mo a to tal zel mai ni hotel kan thlen na changkan po le khan ka tiang khanin ei le in man te le kan in sen so na kha asang mai me ni thili to tak zel maya lai mol poi changka nge maya se tak khan thil po hi tlom chelo ni chawang chuanin Delhi kala tia tlom te thil ron le hong tia kan lo ngai to ngot thin kha lo ni mi lo maya mai ador tlom na hun te kan trefu ni lo chuan thil hi khopui le mi ho sa mi thiam le mi fing tam na alo nia thil hi to tal zok mi o ti tur ania teng chuan ei tur te le engemaw thil chu awl sam kap mai hei motor chuwa du pon hai ardon la Uber te po tikhan kan call thei veka tikhan kan vabuk maya apps oma Uber apps mang khanin kan du kan tikhanin kan ko maya tikhan kan kaldu na tikhan antar langa anin apps atain lo huwa amu saberina ron sangvat me tikhan kanin contact ati chuan kan thlen do na mun akhan min hroi mai thin ani chuan thil kan ei du emo engkim mai hi acha thei veka om huna manin le lo anon deliver vek thei ni chutiang te chu nia khosak te changka nge me ma ul sambok ani amar chu ti ni mek lai chuan sum ero chu nei angai em thunga incense asang ma em thung ani heng mol te po hi changka nge me ma Delhi kholum tak noya thantlami lovin borok nom tak noya esin noya te kan bazar vut mai ania anuam em ani amar chu seitak khan thil man nero ato em ani chuwang chuan amina zong tan chuan bazar nana itom tak kha ani lem lawa amara chu han chung kai du ve sim tan te ro chuan
a chuan kai thei vek thowa tin chuti rualin Delhi ania India rama kho pui ber ania meu sa tak omna mi thiam tak mi fing le mi fel tak te teng chuan an monthly salary an tho chua thlakatan lau lu te pawh sang tak te ani lam wangin teng chuan heng lai hmunah hian dawr ro pui tak kha an honga teng chuan a dawr tu pawh anum reng tho ni ti kha chiang reng mai a teng chuan bazar nan pawh anuam hle ani amai ro chu thil mane ro chu atawa chuti ron sei ta kan khan a lei tu tur te pawh anum zer tho ani aro pui le maya anuam em maya fel fai em maya ku vale engemaw til han chak ran vel kha om velowa teng chuanin mani in chung lup taka en ko lang mai vek hi ni a mawi em ani heng te hi kan hmu ve phak ngai reng lo thil te ania heng tin nge amana nge mai kan han ra ve thi te pawh hi thil mak te pawh hi kaini tan chuan an hel zawk ani aro pui le maya Mizoram ma te pawh dawr changkang le thatak tak te pawh kan nei chho tawh a chuitang khan Millennium Center te pawh kan nei a teng chuan mall thatak tak te pawh kan nei a tin market building neuh te pawh a awm a mar chu heng lai Delhi khapuia mall erawh chu a kal aman hla tak zeta a ro pui a nuam em ani mit le a beng te pawh a tlai ani tigai thil che hrang an po chuaka mawi le maya tia camera hanen mai pawh hianin a mawi tur zia le a thianglim zia te anum zia te pawh hi lang theiin kan ringa dawr zawng hi kalut chip chiar lova ti hian kalpa in pawn atang kan da deuh thok kha ani a te chuan nei pawn a kan chuak phei a kot lai vel rim pawh hi hei lengvak an tam khop mai a hmun hma hi nuam em ani tin pawn lama te pawh hian thil zuar neuh kha an la awm zel bawk a hei tlai lama len chhuah nuam te chin nia tin Delhi hi keini a hian dar kar khat vel hian khua hi a var har deuh niin ka hria an zing dar som vel atang hian dar som ma te pawh lain hawng lo te pawh ma dawr tam tak in hawng tam tak awm bawk ma se dar som vel atang hian te mayang tian dawr te in hawng tan ang chau ni a te chuan zana zat lamin meng rei thunga cheng chuan helai mun an khosak phung ani a keini hei tunang hun vela te chuan dar nga daruk vel te chu ni tla le daruk vela pe chung khua te thim be vek to thina Mizoram a chuan an yang a chuan la eng tha em mai ani dar
dar sari bor vel ai an thim be tan chawanga ti tur vel ani a heng te lung tangan siam ani hei moi kap mai an dei lung hi an mang tangkai thiama ti hian concrete building moi taka heng te an tarila a moi em don ni heng te poi ho te anga lang si teng hian lung manga siam ten ya moi takin an siama teng kan ei zon na tan an mang le ani poi se ne deuh tan chuan nei in cheina hrang hrang leitur te pawh tam khop mai light cái ni na bulb kan khai top angkha ani lova yang Delhi ka pui atlem ko sak sang deuh ate chuan light te amoi lom em maya cái ni na bulb bom kan khai ang top pi ni ve lova chuan heng ate poi na chuan theya re lang deuh nan de kan chuan theya cho nên nấu bằng lồng thil đậu te mà tên này nấu bằng hậu hi tiếng nghe này chuồn thấy nè nấu bằng hậu bùi tiếng tới bên chuồn bùi anh pa tới bên anh pha tới tiếng anh chuồn bùi mấy tên này motor anh đang khal call về nè tiếng anh battery manga tiếng anh man nei in chuan kwal thei ani henga te pawh hian khopuin na chu thil sang alo chikima naupang ta na in til hi mate le pak sang pim te pawh hi om nual maya tin Delhi khopui hi an fakom na em chu thing phun an or em mai hi ni kong dung tlon hian thing hian phun pheya teng chuan Delhi khopui ania thing trên cả chuan la kal ngai bik lo de chuan concrete building lian pui ding khup runga don mo kan ti mai theya amara chu ni mi alawa kong dunga yan thing an phun na se me matin park ten siam sa teng chuanin han len wana le anoi khoton na turi Delhi hian an siam tam em ani Delhi khopui ti taka an ngai to na po changka nga afing ani ti hi chianga thing te an phun na san hum mal em ani ing te hi ro pui katia lakal ngai lo ta chu ke po ka song to dan chuanin in an ding deuh thup rungot mai tura kan ngai ma se lo ni reng lowa thing phun ni lo ngai pui mo em mai hi lo ni pak te po tama teng chuan air pollution te po anasa kan ti mek lion Delhi ko pu yan thing phun ni lo war em mai ni ai ka video siam teng ka ta chung ka tilanga kal kong dunga te po kan an tlana thing akam ton hian an phun pheichar chan maya teng kan Delhi ko pui kholum tak noya po kang kha mir sa jok te pon thing kan be langa thing dai lim noya teng kan anom thin ani ti chiang reng maya tin vai ho te po nam changkang le fing ma san lo ni na alang le yen ka sia thing an phun na sa hi yan kai po min surprise ka ti don ngani kalo me mani amu nom ka ti Delhi ko pui ti wanga in ding tlur chung satia khani mi alowa
thing an phuna tiang chuan exercise lang tur te park te no pangin te lim tur te tiang khan til chi rang hi missing nun hanin relax ve na thei turang chi kha atam em mani hang lai vel hi shopping mall kan lu na kha ania hi pon lam ania helam mi malam jok ni tura kan ngaya le lama po alu thei thowa ting chon hei vai ni kan kala hei ang ni jok nge ka chiang che talawa ola tuna kan thlen me ke Mizoram House ani Mizoram House Delhi ami kan move thei ngot mai te poi lo mom katia Mizoram sarkar ta Mizo te ta ani veni inga tia han biak thei tur hi an wang phar to maya Delhi vela chuan Mizo te poi muzat chu kan nam te chu kan thawa amara chu Mizo tonga biak thei lo yin tam em mai ni tiang kara chuan Mizoram ta Mizo te ta hetiang building ro pui le thajat mai thamuang taka Mizoram mi te zofa te kan chen na tur kan thlen thei na tur hetianga Mizoram sarkar ta ngei mai Mizo mi pui te ta ngei mai mu tur anom te thlai muang song maya alom em mani ai chung te point call to te point fill in and fill 5 maya helai reception ania enga te po thop tu te po biak an nom em ma ting chuan helai mun hi Mizo te thamuang taka kanom thina turin helai gen sarkarin heng building hi lo nei na lo bo sei ani hei Delhi Mizoram House ania hei Delhi kal lo te po kan lom trevin karinga chung te po chan lo mu ve sim pri matan te po thain kan ria hei government of Mizoram House ania Vasant Vihar New Delhi ani om na lai hi Vasant Vihar ania hei Puzoram thangana hon ani nge ani hei kan politician te hi handu khoplo chang te nei mai la an ngai to nei lo seng na se le ani kan ram le kan nam ma son te na tur hian ti te po hi a chiang le in ka ria azanga za te chun hein du khoplo thin mai la ana chang kan thre lo le kan ngai to lo thil tam takhi an lo ngai to ting cho kan rong soi to ti hian Mizo te tan hian ngai to na sa takhi an lo seng thina ni ti te po hi kan thiat pui ve te po hi tu le in ka ria ya kot zol te po a fai no me maya bol lo mu tu rom lo wa ting chuan thok tu ta engkol tu ten uluk takin anen kola a faya tiang lim em ani Mizoram House ania heng a hian Mizo te thamuang takin an thleng thin ani hei Delhi Mizoram House kan ti chu nia trong wat thu suwa vai khat ma kal lo tur te po then kat te chu kan ni mai thei lo en tu te zinga nge po hian chu wang chuan Delhi hi kan Mizoram House ani ti kha kanan riat lan ve sim rima kanan mut lan ve sim kha a thain ka ria Delhi te be sei lo taka kanan thleng thla ve roi ta ka chuan te hian Mizoram House thla te ka han la ve ani eng te hi Delhi kal ngai reng lo tur te emo
Delhi kal tum te po ina kan lo siat ve tan te po khan kan soi dua kan lo mu ve sim tan te po khan a thain ka sia ani building thatak mai lo mi lo mum le ani tian ke po ka vei khat kal na le ka vei khat mu na ani Mizoram chung mi te po ina Delhi kan kal ma kal lo mo heng Mizoram house te po hi eng ting nge eng building nge ni ti te po hi shelo te po tam tak kanam ve thia chawang chuan ti hian Delhi lakal lo te mo ka tiang Delhi la lo te lam lo te tan po an lo mu ve thei tan tian kan chop chuak ani ne lai hian lo tar kul maya lian takin Government of Mizoram House Lieutenant Ribu Sajanamar Vasan Vihara New Delhi 110057 pot number 3654 tikha lo tarvu mai ni ta hian lakal ngai lo tan po Vasan Vihara Mizoram House an tinga taxi driver te tiang khan an thengal mai don ani Uber mang tan pe jon ol sam khop maya Uber app satang khan tikan kan book na mun ka chu khoi lai mun poni se khoi veng poni se katarang khan kan kal na tur thleng khan GPS bang khan en thei veka tiang chuan kan kal tan na le kan top na tur thleng khan GPS bang in fel takin motor te po kan hayarin kan mang then ani thirti ol sam em ani Mizoram House pon lam atanga kan lak dan ani adin mun te om dan te hi kan mu chian ni ka du ve mai ni Mizoram House kan ti ve chen maya politics in be nan te teng ka den lo manga tiang khan Mizoram House te po mun chang Indian state mun chang te mun Indian mun chang te oma helai mun ne chu Delhi Mizoram House ani te kha kan sei dua official la thlen na te poi asan pa de gen helo poi omin ka se dewa ma se ka chiang am lo dewa eng poni se helai mun ni Mizoram House ani te kha Chatlang taila Delhi kan local veni point helai mun hian tawang takin Mizoram taw mun ti kha kan sei du ni ten get pona tengin thate kan la veni